tu te ji bai le vek ule tun lai chu ro asur tluk meya chu wang chuan in hei kan mystery chhuan vor pani kale pale jon ten kan in lama na min ron tho saka kan in sakna te an tul thin em awangin in lam na tul nei po in kan pot peng thangam lo thina kan in te hi min sak vek ani a kum som chung te me kan lo in hron to ani chu wang chuanin an lo tho ve chuna thei anga lo duat ve kha kan tuma banana cake te kalo siam sak ve a ol sam taka ka siam dan te kalo enti ranga tin kan mystery tin ena kan ei ho na te video kalo da do na min lo en chwa sak vek don ya hianin huang hian balhla pathum hi min thato tak mai nem to ang chi kha ti hianin asom the ang berin kan chu som mek ani lo clear zero o kan mystery ber kale pa hi arinom em meya an chung kwa hianin kan compound na ti hian an chenga ama hi ko shana te po in manga chu wang chuan pathiana tri em a kan ve ngai lo ni an na thok hi ve nan ngai lova an hnuaian na thok te po hi an rin om a an pu berin om chuanin an hnuaian na thok te po an rin om ve a chu wang chuanin ni lenga ven ang chi kha kan ti ve ngai lova cheka in an ti emo cheka lovin daily in an thok emo ni sela kan ve ngai lo ni kan pa hian an na tho chin te a ena ti chuanin zinga ngot laya mote en puya katiang khanin in ring ton takin kan na hi kum som ve lai me an lo thok ta a pathian min pek leo kan ngaya an chunga hianin kan lom tak meu kan patan po ha dam thlak em ani balhla chu ti hianin kan lo nuai koi ta a chini hi bol te su bol te chan ve vel ka tela ka te na angkha han video khanin kalo cover theng hi thina chu wang chuanin kalo tilang hlei theilo ani mani a in lak kani a ka kut le lamin camera ka kenga chu wang chuanin kala fel file lo em ani kan du thlum dana zirin chini kha chu du tok kha tel mei the ni ti hianin kan han nuai le charchara ti chuanin oil kha bolte khatlo de ulek kha butter aya ka tel taboka ti chuanin bong hute tamwak lo bolte chan ve vel kha ka tel boka ti chuanin kan nuai le ta charchara ni balharim nam huam tur kan du lo chuanin hei cinnamon powder kan ti thak thing powder angkha fian te khat vel kan tela thak thing rim nam cham tur angin kan tel ani adu lo tan chuanin tel lo thei ani a balharim pa ngai du tan chuanin apoi lova chuwang chuanin ke chuanin cinnamon powder hi kan tela ti chuanin bong hutte hi klem kan tel le ang ati hang tui tu atan ei bong hutte po hi bol te tirute khatlo deuh ani hi atia hi kan tel le kan chopol le don ni ti han kan han chopol charanga ti chuanin kan lo ready tamei don ani ti hianin mai da ni lo zong kha thatakin kan lo mix ta a chuan hei baking powder kha khitia ang spoon ni te khi kan thlak ta ni ka thlak lai kha ka lo cover le theng hil le peka ka ona mo ka ti kha camera the ka lo on lo china chu wang chuan heti ang spoon ni te hi ka thlak ani mo teaspoon khatli achan ve ang ho vel ani ang chu tiang chu ni chu a spoon ang hi kan nei lo chuanin teaspoon khatle chan ve ang vel ani ti chuan maida hian ka mixa ti chuanin hei ready akan siam to khanin kan zuk mix ta ni ti chuan hei hi ka chop polanga rei lo te ka hui plenga ti chuanin cake siam tur chu kan ready lo ni mei don ta ni a har lo hle mei ti ro asiam dan kha kan soi to ang khanin ate dan dik tak ang khanin ka ti thlap lawa ke chu mi recipe te an siamsa hetiang han follow mi kanilawa ke ma in confidence in ke ma in ring tok takin ti khan ka duangin
apol tur kha ka adjust mai thina ni atloma ka siam dole atlom dewin ka siama ato dewa ka siam dole aya tui hnai dewin ka siama tu nai chuanin economic deuh takin ka siama butter aya oil ka manga bol te chan ve vel oil ka tela ti chuan artui pahni ka tela tin maida kha bol te hni vel ka ti a chuanin artui pahni ani boka chung chu ani deuh mai a har salawani khang kha ka chaw pola bong hute bol te chan ve tlem ka tel bok take kanin banana cake chu asiam chu kan lo pe ta ur kha kan mabak ta ni he ta hianin aurna bol tura hianin oil kan hoya ti chuanin he abe lo na turin powder kha kan han ti dara ti khan powder in adap chuak ve kha ti chuanin kan lo chung thladon ta ni asiam sa kha oven hi preheat tur ani a minute som thal kha savarin lo da tur ani oven hi mo chuan he kan chung thla a ka kutle lamin camera ka keng boka ka duangin camera hi mundanga ka set lo wangin hianin kut khing khat chawin ka ti ka khor em ani en dan lo thiam zel me ro hianin kan lo ready ta a aurna bol kha oven preheat minute som preheat sa khanin kan da lut ta ni ti hianin minute som li atlem bera minute som li achung le hnuai 180 degree vela khanin kan da ta a ti chuanin oven hi achung le hnuai sa ani a alaya ti khian bol ka da a 180 degree vela khanin ka set ani minute somli vel ka seta minute somli azo huna chuanin kan en don ani hianin minute somli vel kan ur nuwa khan kan ena ka duang tokin alamin thalawa chuanin a temperature hi ka tiniam le sheta chuanin minute som panga vel dang ka ur le ta a ti chuan he alo puar ta pap ani a sir vel kang si lavin alo min tha ti hriat takin alo om ta a ti chuanin kan la thlata ani he tilama hianin kalepa po hei na thok chara helai room hi kan fapa room lui ani a tin store room ani ngal boka store room ma thom no te kan la chuak ve ka ti hianin almera mumal takin ni khat chungin almera pahnih hi min siam zo sak ve ka ni felfai takin kanin rem theya zara alom om viawani hey video kana don nya hey ipolin ke kan siam mo banana cake in chu kan inai ran tho wang khan kan siam special da ikata ngai ta ni khale ka to da video ka lo la am phải nào hãy la cái món hắn ấy xin tệ đấy tùy mua à thầy như vậy khát kia cắt na thì em chiang cổ đồ ô khát nhỉ khát khát em thum emกันติดคลุมเดี๋ยวเล็กกันคลุมไปดูกันเองอ่ะจุดที่มั้งคลุมบกกับหางบกจะยังไงอมเสียมั้งคลุมบกกับหางบกจะสวยเปียกเต้คลุมป้าไงก็จะสิ่งที่คลุมมันเนี่ยว่าเสียหางตุยตีน่าดิมั้งหางตุยบานาน่าเก๊กที่ไว้ขัดเองนั่งไงตัวเองมาอินไงบักเหลวมั้งkale papualin cake in chu kan siama banana cake balhla cake ani a atui tura ngai la kale pa hi kan mystery nge ni kumtam tak min ron tho sak tu ani a kale eng tia re nge kan in na hian hi to kan in ti la kan pual kan na hi min tho sak ta kan zot ve me che
กว่าเวลิตองอ่ะ 2003 จังคัน2013 จังคันนี่นะ13 จังคันถกจนตรอ13 14 เวลเนี่ยกุมซ้อมเด็กคนนั้นกุมซ้อม continuous ยัดจัดหลักเราตรอถกจ้าตรอเร็วจังเลยไหมเลยเบียดตัวบางมั่วไอโซล่าที่คันนี่ถกบกตรอกันเลยไปที่ไอโซล่าที่พอกันมาหมดจวนนี่กันช่วยดอร์ระกันมาหมดน้ำมันเปียงอ่ะนามินทอสักอารมณ์มันตักเสร็จนี่ตรอถกซ้ำจ้าที่คันนี่เองจันกีสักตักมัลตี้อ่ะมัลทุ่มน้องทุ่มยัยสาเฮตาเนี่ยจวนน้องทุ่มมัลตี้ยัยสาจวนแฮปปี้วาลีอ่ะแฮปปี้วาลีคันกูเองจันกีสักตักเฮ้ยเราที่เจียงเราบอกกันไปจัดจัดเราโม่รำแต่ละหันกันคัลสันเสียละสักถ้าได้ว่าสักนี้เราจะกุมทุ่มพอถึงลงถึงลงกุมทุ่มโดนจูกุมทุ่มเบลจูหมูตรอไอ้เราค่ะอารามชิมค่ะกุมขัดโดนหินคอยตรอ development ค่ะลุงเริ่มเลยดาราอีเวลค่ะตรอค่ะคัดเลยรอไอ้เลยรออีพวกนี้ค่ะไอ้ตั้มเลยเดี๋ยวรอประคัดตั้งเลยคัดเลยรอไปที่หันกัดสักรอไอ้คำเรียกว่าหลงกัดตั้งเนี่ยหันกัดสักรอจวนกุมขัดค่ะอารามมันยาจวนนั่นตัวข้านินอารามเลย development ค่ะกุมขัดนี่ตาจุ่มหัวข้านินกุมนี่อามินสักตักจุดที่ยังเวลจุดนี้ก็เชียร์ตัวลงกุมนี่ตัวนั้นฉัน complete แต่เดี๋ยวปั๊บตาเตรอ complete ปั๊บหล่อมครบไหมเฮลายกันห่วงเฮียนินเฮลายมุนฮีรำรวกอันนี้รำรวกเวกอันนี้ติดจวนิน JCB อินททุมไล่ฮีอัสเตปินอะไรติดจวนิน retaining wall ฮี RCC เวกินกันเสียมเละบกะแหงฮีกะเลปเตนกุมขัดชุงอันคอยติดจวนินbuilding ฮีกุมนี่ดังอันสเลอันนี้อันมันนี่กุดชวกเลี้ยวอันนี้กัน building ฮีกี่มันนี่ตานะกันสักอันนี้แล้วว่ามีหลวดตัวกันสักอันนี้จูวางจวนินตัวน่าเฮียนินfloor งากันสะจวามีนั้นหลวดจวเวตัวอันนี้ปัทยานซาระปัทยานเมื่อสมนักันตรงอินปังไอเวตักมีฉันเห็นเวทำตักกินหลวดเทกันโลสเปเวเร่งตัวกะเลปเตปปัทยานเมื่อสมนัดดงอินชิเซลนัชาติอันเนกันรวมเลยอันนี้ตินเฮลายมีน้องทุมายมีอันนี้ให้พอฮีอันกุดชวกเลี้ยวอันนี้อันกุดชวกเตชวนมาวางเฮียนินกะเลปปัวลินแห่งอินสักเตกันดาอันนี้ตัวนั้นเองอินทอเลเซลดอนเจียงเราเหรอกับแมงโพสปาฮัจวนนี่กินซาซอนปันกะลีปังอะไรกันก็พุ่นพดดอนมันเด็ดเดียวฉันจะทิ้งโซ่มาเวลเนี่ยทิ้งเท่าโซ่จิบทุ่มจับจิบทุ่มเวลกันด่าไปตัวเนี้ยมั้งโซ่เฉียงตีเหลาบางท่านเฉียดเหลาบางท่านบันปทุ่มปลีเวลก็พุ่นนี่ละว่าด่าพูดแล้วเดี๋ยวจะโดนนมเดี๋ยวที่นั่นหลายมั่วแต่บันกันแล้วสุดพุ่นตัวเนี้ยแต่ตีเด็กก็จีบอีกตัวเราบุงรัวเวลโซ่มันรัวเวลโซ่เฉียงตีเหลาก็ตาตั้มทำมาโม่หน่วยทุ่มหน่วยลีมันโดนตัวเลยอันดับเชียร์จีว่าจุดที่รอมาลากปัดวัดสูงไงเนี่ยถึงเพลเตเพย์จูจับจิบผัดเวลเพย์จูละมันมีอะไรวะเนี่ยจูถึงเพลเตเป็นดับเพย์ต่อมั้งถึงเพลตั้มจูจับจิบทุ่มเวลอันต่างเมาเนี่ยจนจิบลีเวลนี่ตัดชุนผมบอกว่าผมบอกว่ามันตุยกินเวก็ไม่ตุยเชี่ยมั้งใช่มั้งตุยครบมาเนี่ยเสียมตุยเนี่ยเฮ้ยอันเดียวบัจจับว่าตุยติดสว่างใช่หรอนั่งฟังที่จอนเตียนแล้วติดเลนส์ว่าล่ะตุยแค่ทาการแล้วก็เกล็ดคือทั้งตาหรือมั้งtasty เงี้ยเลยเก๊กเงี้ยเลยแจม
enga an ring chin te Susi ha. suji Le halwa ni. halwa ngo halwa ti te ro zona ka tro le in tu to kin ni yang ko in chu ai ngau zo in square zo in ni mai ka don Kan. Terus te kanan. chu ti mo hey thế thế xem đó cái nào thì trái má thì từ rồi cái in đủ tóc tóc hay là in là ngay thì mấy Francis ấy đâu rồi in hào tổ bốc Iya, xe sakop man. Iya, tak apa. Kan yang dua tu tak restoran siang kau sang. John cần vlog à Hei nen. Abu itu. John nang cái lepas pula kan saya yang tiada yang itu thọ khá tụi mình sao cái thọ 2014 ang trang. 2014 train thọ tọ mo help para train mystery trang tọ ni mo tro tu na cho ni full mystery tem khá Đúng rồi đó. full mystery đó mo cho để hi graduate ni à tro hi graduate tro em bây giờ em khá em vào là tro em bây giờ khá chú sổ can thật thọ ai cho nên quân thật thọ Ini surga atau kan ni? Francis tu nghe em như tổ đó. Biasa orang pun sini nak atau kan ni? Francis em bây giờ tụi em nắng nắng chút em tạo cho nên nó thuộc lấy lâu tro Ni lah. cùng khát tâm ý thọ Francis là chú mystery puiting ala ni har deuh hek don ani mo kum khacho la thoka Bang pati sana lah. jo na chu kum 2014 na tang chuanin kum exam nge ni ta le kum som mo full mystery pop to nya o kale papo yang thau chu Dia tak apa ni tu. Ni. a 20 am suji kha Betul. wen chu jo na kat tur kan siam ani ni mina kale pa kat turin eng lo kan siam to mo banana cake kan block search sa mo in ha em wen chu rong thoi lampang Mui tu jual tu Trung Lampang. Alo sang khop mai. chu multitasker mo rong an hoi thei boka mystery boka chuanin cement mystery ti thei boka ti thei vel vek ti ro chuan kale papo di thau carpenter ania thing mystery ni boka chuan cement mystery enge ni expert ni boka kale pa chuan in pathum ai zon yan chuan pali mi sak tak Pali tu ni. pali ti ro kale Pai pot mungkin mak kai kan. tile nen thing nen nge cabinet po siam hal vek boka Contoh pa. antel lo chuan kan function thei lo kale pate Francis ate Ini kan anjing lah. Ini kan lo kamu. Yang gelap kamu. an di hi chu ven ngai lo wa kan chhor char an nia chu wang chuanin an chu ngai han kan lom em ani thingpui kha kan ti le don mi soi to ngin kale pale a ho te hi an rinawm em a tin pathian zara kale pangai po hi a hrisel tha a ko shan mi tak mai ani a kan pa hianin an na thok te hi a ring em a chu wang chuanin ven nga ya arwat lova zinga emo tlaya mote a en puya tu tiang chuan kum som lai mai an lo in shon to a kan pa po hianin ha dam pha em a chu wang chuanin he video hi an chunga lom thu soi na atan te
rem changa kan lapa bok ani pathianin an mani hi min pek liao liao ni in kan sia a chuwang chuanin kan lawm em em ani